in zawa in ngai thatu le thlir tu zong te chipai vek ule Afghanistan atangin NATO sipaite anin lak chu avek nuwa Muslim du fiak pol Taliban chuan Afghanistan chu chak takin antun huaya anda le ta ani kha aram mi tam takin Afghanistan tlan chia satumin thei top chu in an be ani kha Khovelin Afghanistan na thil thleng chu hlau thong takin a thlir thuap reng mai ani Release International chuan Afghanistan Kristian te chu beitok mai theidin hmuna anding mek ani ati Taliban in Afghanistan athun huaya ada chakle ol sam lutukha Khovel makti ania Taliban chuan tharum tel lawa thu neina in hlan chon an soina chungin he thil hian du fir pol te ati huai sar sotin an thurun le du dan thil ti a an ngam pa zual ton ni in an lo soilo kha Release International chuan he thu hi alo soi ani Afghanistan a korhrai tu pakhat chuan tuna hian Kristian te chu hlau le thlabarin an omek ani atia Kristian ni si sarkar na thok te phei chu a ngong tuana saber tu te zinga mi an ni thei thu a soi Release chuan tu po Kristian nia an hria te chu ti hlum an ni mai thei thu soin Kristian ni velo an chung ko member te ngei te chuan Kristian te chu phasanin an tha du mai arin om thu a soi Kristian pakhatin Release a hrildanin tun dinhmun la om taka kanoma kan Kristian u nauten hlau lo turin min thlamuana Taliban in antun huaya an da chin a piang te meichia le naupang te chu school kalpo an khapa meichia reng mipa kalpui tu om lovin pon chu an khap tlatani ti na soi Release in a report dan chuan Taliban an ran cho ma atang to in Afghanistan Kristian ten ngai sak an tok to hrim apostasy law khir takan kalpui wangin pathian biakin khom po arukin an kalpui thin ani chu dana chuan Muslim Kristian in let reng chu ti hlum emo zel tan turamo ti ani bur mai ani tun ma point Kristian na thok ta chu ti hlum an lo ni fo to thina tam takin Afghanistan ram an tlan che san to reng ani ma se Kristian te hi mire theite te ani wangin tlan chena tu sum le pai nei lo ani le tlang pui hlom sia chu wangin tun tuma po hian Afghanistan chambang pola antanga Taliban khongai na hnuai an kun alo ngai ta ani ti in Paul Robinson Release CEO chuan a soi Robinson a chuan heti tak maya ne so le chaklu tuka Taliban in sarkar an paithla a Islamic fiak te phurna le huai senna a peta hi amakani ati Kristian tam tak chu ram then om Pakistan an tlan chia ma se tun thleng hian Pakistan a fiak te thlengin a ngong lowang ti a soi theilowa Kristian te tan a poidon tak zetani ati Release International hi hetilai chevela dari le pastun tonga radio broadcast manga chanchin tha the dar tuania Kristian le Kabul le digital discipleship material the dar tuani bok Release chuan Khovel mun ranga Kristian te chu Afghanistan Kristian te tan tok trai turin angena he ram thim cha taka hian ni tin chanchin tha be seina nunna thamuana thlen tu anni thu asoi Afghanistan khopui Kabula ko ran roi tu pakhat chuan tuna hian Taliban te chuan Kristian ko ran sang te chu lekha thonin tunge in ni kan ria in tan karon kaldon ti in vona an pe chuak ni in asoi an mang ang tat zetani kan Kristian u naw Afghanistan omek te tan hian muna tagin ti thei kan nei vea Kristian te ral thuam thaber chu tong trai ani mitinin I tong trai pui molang u China Parliament chuan no pang nung sang thalo le dan bo che te chu anu le pa te thlenga hremna dan tur a siam atum Family Education Promotion Law siam tuma duan mek ania
he dan siam tura hian prosecution ten naupang nung chang thalwa ngai le dan bo chhe te chu an mani en kol tu jilhawa family education guidance program kaltina tu siam tel atumani National People Congress NPC a Legislative Affairs Commission thupuang tu tawngtaipui chuan keirol te nung chang mawi lo taka an ko sakna chan tam tak oma a chan lian ber chu chung kwa inzirtina an don lo wangemaw an don tlem wangemaw ani ati he dan thar an duan hi NPC Standing Committee chuan tunkar hian a enlon vele don ani dan thar siam tura hian nu le pa te chu an fa te tana chol ha dam infiam le exercise la kun te ruaman sak tura ti ani bok China hian kumin hian thupe khau jok lo ti chuak to in naupang te chu opiam angmaya online games an a chilo nan te internet celebrity te an a chilna te ti top sakatumani tun hnaya education ministry chuan naupang tan games khel thei hun po siamin zirtop ni inrin ni le pathian ni ate online games darkar khatbak khel aphal lo ani kar topami atana zirlai te homework pethin te po ti tlem sakin zirlai naupang ten zirna lama phurit an in siam lo nan school ban hnu le kar top le holiday ate a hran pa tuition la ka khabok hemi rual hian China hian mi pa kumlama la naupang deuh te chu meichi angmaya nu dewa om lo tu le mi pa manly taka ko sa turin ati mi patlei rol te an nu tur ve na tan ni kum December thla a rotna alo ti chuatawangin Education Ministry chuan skola zirlai mi pa te tan football le infiamna lam war turin a cha bok ani South Korea sipai te chuan nimin khan North Korea in ballistic missile a kap chuak le ti soin he missile hi tuai hnuai long atanga ka chuani in an soi ballistic missile hi sipno atangin peninsula kho chaklama ka chu ani ti in Seoul Joint Chief of Staff chu chuan talang South Korea le US intelligence te chuan thu chiang jok hretumin ending na an nei mek ani ati missile ka chuana sipno hi indo long chol mun lian tak ni in satellite atanga thalaka por submarine te hi mu an nia North Korea hian submarine launched ballistic missile SLBM asiam mek ni an ngaya tui chunga en chinna po an nei to ti asoi heti la hian analyst te chuan submarine nilawin submars platform atanga ka chu ani ri submars atanga ka chu ani arin omjok thu an soi thung nuclear ral thuam nei North Korea hian ka liam talok po khan long range cruise missile train launched weapon le hypersonic warhead niarin te chu en chin le ramdang ngai ti thalo tu lian tak ani chomeka an nei ngai zen na weapon exhibition te nein nikum khan intercontinental ballistic missile ICBM lian tak chu nighttime military parade an lo pholang to bok hetianga North Korea ache na chan ber chu United States in an inbiak na an ngai dan so son an tumlo wangani North Korea hian inrun ralna lian zo kalpui atum ti lantir an du ani ti in South Korea Research Institute of National Strategy Researcher Shin Byom Sul chuan soi weapon exhibition a honna North Korea ramho tu Kim Jong Un chuan buaina chuachana US chu pu in inremna mumal tak an siam thailo chana amo pu ani North Korea in missile a en chin le nia soi mek kara nimin khan South Korea chuan Defense Expo anei to lian ber International Aerospace and Defense Exhibition ADEX su Seoul Airbase a honga Defense Expo a hian fighter drone le technology dang te pho chuan in ram chung le rampona company te thil siam chu sang de chu pholan an ni ti ADEX official Lee Jong-ho chuan soi Expo a hian ram som ni pori ta tangin company zali somli antela aircraft chang somsari bakwa baga ground equipment somruk pori te po pho chu ani ram somli panga tangin sarkar sipai le defense official ten an tei pui bok indini thleng he thil hian aw don ani US Air Force chuan he expo a hian US sipai za somsari vel telin American military aircraft te
an entir don ni in a soi bawk ole tun trum atan chuan khami chin kha luan du to kanga tun trum kan video chu kan handa toy deuh hlek ani viewer te nena ngenna han je ve leila kan channel min la subscribe saklo viewer te zinga khan inom chuan subscribe ti kha min lo me sak ve ngei turin kan han ngen chuwa chumi nuwa kan video upload tharte in lo mu zung zung zel thein turin notification bell kha in metanga ola in da don nia tin kan channel link video link hi in thian te hna te po min lo share dar sak zel turin kan han ngenin kan han som chu ani